Pasalțha Thangchhunga bung lina ziak tu LR khiangte ate a zanjia de anei kham chuan atuk lo thleng tur tan chung tin te chu anin buat sai hloma Thangchhunga te chian thumpo Thangchhunga te lei kapuya andan ngai te bokin anin kom tlang le ta a leng len ar alo khwan ta kha chuan Thangchhunga te po zol buk kai masalovin tlang veng lampan chuan an chhole ta thama nun moi te in an thlen chuan len lu an handil le a in chunga tang chuan nula o nge mai chuan lo lu ro u ti in alo chon wata do sanga chulut ngalina thian te pani chuan an zui lut ve ta a lim taka in kom hole fiam thu te thole in an nui le dar ta thina hun rei lo te chung chawe mo an ti lai chuan leng hon ar alo khwang le ta a ti chuan khamlo tak chungin zolbuk lam an pan le ta a atuk jing khwa alo war chuan lal soi ange chuan chung tin te chu an pem thar te in sakna tur man ravel la tur chuan an chuak ta sung sunga Thangchhunga te chian thumpo ram lampan chuan an kala a chen chu in chung tur di phur turin dimwal lam an pana tuk chuan e ma chuan in sakna man ra tur chu khwa an thlen man fekani tuk chuan te an e kham chuan an pem thar te in satur chuan an chuak khom le ta a ti chuan in tur te rel zung zungin karlova in thar tur somthum vel bor chu an sazo man der maya ngalbual khwa hi in zathum somnga bor vel an ni ome somthumin an pun bel le to ti na ni chu ti chuan an pem thar te chuan an in thar chu lwa in an ngalbual lal do khara felzia an chat chuan an lom ema bu le bal an thar tam kum alo ni bok nen chung tin te chuan an pem thar te chu bu le bal an kham khop tur om vel an pe vek boka chu hlei chu tlang lo na tanga lo pem te lom na ti bel cha tu an ni le zela ti chuan tlai lam roi chu par taka ein an chin le ta a hun le ni te local zelin ngalbual pon punlam an pan zela tuna chuan an khwa po kholian tak in zalinu fa an lo thling ta der mai Thangchhunga te chian thumpo an wang lai mang chho zelin zin thoven chu an la tum ru em thowa chiawral kana an u naw tlang lon khwa sala an shwai tak an lalte chung kwa po an chan chin shiat wata shwai thlak dan te ngai twa te an la tum don ani zanjia te anei kham hnu chuan Thangchhunga te chian thum chu zolbuk lampan chuan an kal le ta a kalpa chuan Thangchhunga chuan zan in chu lengi run kai lawin wal upa te ti kan ngai thlathung do nem niang a han ti a chian te pahni po chuan rim an lo ti a ti chuan zolbuk chu an thleng chho ta a zolbuka chuan wal upa te ti ngai thla in tlangwal then khat lengi run kaina tur chelo an lo om boka wal upa shilkunga chuan Thangchhunga te chu lo mu in zan in lamte in leng chuak do na nge alo ti thwaya Thangchhunga chuan nia zan in chu kan han chol ve luka nge in ti ngai thlak ve te po chak omalom alo ti ve thwaya kan ron loi lu ma chia khan tumpang kha in soi tlatin ka sia ati zui ngal zata wal upa shilkunga chuan zik pui pa in vo in lam aram chhuana ral le lam sajeb muala tumpang kiuri ka sia ati ni ome chu chuan Thangchhunga te chian thum beng aver kher mai chiang le zwala chanchin an zo lai mekin Pasalçha chun ke vale wal upa sang thanga po an lo lut ve chia boka chutia an wal upa shilkungan tumpang chal alo lu thu a soita ka chuan an han soi ho le naka olen lai alo ni bok nen ram chhai in ring sa vek an ni boka silai mula an nga sa boka nak
tuk le chu tumpang beitura ram chhuah ni se zanli riak bu fai ken ni bok se ti sang te vor kwalin leng hon ar a khwan ta ka chuan zolbu ka ron kai wal upa then khat chu an chin ta a tlangwal then khat lengi run kai po an lo hokim ta ka chuan ton mangrama an lom nu te mu theu tur chuan an mu hil ta a atuk khwa alo war chuan veng tina tang chuan bu deng thom nen naupang infiam thom nen an ri chel chula thangchhunga te thian thum po an in lampanin an in chendar ri le ta a chu tin tuk chuan an ezo hnu chuan thangchhunga po adan pa ngai bokin apa silai chu savom siak te hnoi le in uluk takin an tuai hnum thale a chutia ama boy a boy lai chuan a chian te pahni chu an lo thleng thale ta a ne puya chuan voin lame nge ti itum le deu an ti a thangchhunga chuan laktuk maya tumpang chal kan pel turatan in bwa sainan kalau in hmang chu ka ti dewa silai zente loden belte kalau ril ruk dewa langnin enge thote in tum vele ati a keini po iti ang thawa in po cha nan kan lo ti ve boka chu ti tlang dialila that don chu ati zui ngala ti chuan in bat sai nan chuan chu ni chu an hmang tlang ta a an silai zen siam chu an han pho tang te a ti chuan an han hal china rin ai takin alo al thapia na ni te chu an hmang liama zanje eite alo hundon chuan zolbu ka in muturin an chin ta a thangchhunga po zanje a ei kham chuan apa nen in komin tumpang chal pel tur chuan fim khur angai thu le tumpang hliam hlau om zia te chu apa chuan a shil mol mola chian chan thi ngam nun nei a chu zia te a shila a fui mol mola mi ti aya ka theita ti wanga ti buan te hi thilmoi lo tak ani mai ba ka sapona thlen thei thil ani a wal upa te thu ngai chang thiam zelin kan kan pen hi atul ema film khurna hi kan tla cham tur ani lo thinrima wang te hian khomu lo hi aol ema thinrim lai po in rilu film takin kan om tho tur ani nga ye ti in a fui mol mola ti chuan thangchhunga po zolbuk lampan chuan akalta a zolbuk a thlen chuan tlangwal ho po leng chuak lavin an lo la om hloma do sang ale hne puya po lo om to in wal upa sang thanga chuan naktuk tumpang peltur chungchang kan lo soi howa zing war chiana chhuwa nge tuk chuan e khama chhuwa ti in kan lo soi howa war chiana chhuwa le tuk chuan e khama chhuwa du kanin za thuak mai si a enge nangi ngai dan le ati a thangchhunga chu angoi wangwanga ti hian ron soi ta a ke chu kadu dan chuan tuk chuan e khama chhuwa tha in ka sia a chan chu war chiana chhuwa chu tuk chuan te bol chop angai don nen a boy thlak na chen po om thei tho ani a chu wangin tuk chuan e khama ikal mayang umyang ka ti dewa enge kan ngai danero chu ka shelawa ati a wal upa chuan cha kan ti tlang ma em ati a tlangwal kaltur ho chuan cha an ti tlang ta a ti chuan phur takin an lom nu te khartung son tur chuan an chuak dar ta sanga atu khwa alo war chuan zolbu karyak tumpang pel tura thlan chwa mi somnga te chu ma taka thawin anin lam cheu an pan sanga tuk chuan te an e kham hnu chuan do sang ale hne puya po thangchhunga som thlaturin an chuk thla a ma se thangchhunga chu halo chuak man to awangin kot chwa lam an pan ve ta ngal zoka kot chwa an thlen thlak chuan walupa sang thanga Pasalçha Thangchhunga vale thangchhunga chia an lo la oma do sang a chuan kha ka pasang
in va ma ve ati a val upa sang thanga chuan hei keini po kan thleng deuh chi ani e alo ti a ti chuan midang te po lo thleng ve zelin an kim hnu chuan sajep ngolam pan chuan tumpang chal pel turin phei kha jang va in an kalta a kalpa te chuan in fiamin an han nui le dar china chawhnu lama chuan sajep ngo chuan hnuai chu thlengin munrem em tui thiang hlim luan del na chu hmu in val upa sang thanga chuan helai hi buk saknan arem phia nang karing kan chaklok khi sajep ngo mun ani to thova hei ni po herliam chep to a atia midang te pon rem ti tlangin buk zar tur chuan an pheta swawa achenin zanjia chome zongin an chuaka achen eirong an bol boka achenin tuilak na tur an buai pui boka val upa sang thanga chuan chutia anaw hruai te pheswaw swawa mu chuan alom ema reilote a chuan an buk chu swal zawin zanjia chu an buat sai tlang ta a zanjia chu me zong tura chuak te pon sakhi te ram ar te an lo hon bok nen zanjia chu puar takin an eita a anei kham chuan an eina te ti fel le zungin buk kot mun thumlaya meipui an cheplua maya an buk po azaw thahem khop mai zan tum toinan fiam thu te tho in an han nui le dar china thoman ladim lo em na chan chu an omna atang hian sajep ngo hi an ria buka tangin al hlat dewa wang aniang zante lo reita ka chuan buka chuan lutin ton manglama an lom nu te mu theu tur chuan an muta a do sanga po abang bik lavani zingkhwa alo war chuan thole sangin tuk chuan turte baipui le zungin val upa le Pasalțha Thangchhunga wa chuan an ramwa dan turte enge mo soya anti ti mek lai chuan an chak sajep ngo atang chuan tumpang alo ki ruaya chu vele tlangwal te chu an phuchiang te e anin en he ho hlom ringota val upa chuan chu eite kha han siam thuai ula chu le kan tumpang chal pel tur pon milo ngak reng to ani chu ti in anui suka tuk chuan eite an peita ka chuan puar takin ei le a an eina te an ti fel nu chuan val upa sang thanga chuan munlia in chanila Pasalțha Thangchhunga wa hovin Mizo vel kan buk chaklama in kalanga Pasalțha shumche wa hovin som tho kan buk atanga marlama in kalthunganga Pasalțha chal nu na hovin kan buk atanga thanglama in kalthunganga ka hovin kan buk bul luinar lam kan zo thung don nia buk ngak turin kan rol thar ro nga ka te thian thum kha in lo om mai don ania ati a ti chuan an kalna tur lam cheu panin an kalta a val upa sang thanga howa kal hi thangchhunga te thian thum le tlangwal dang pali te anni a anni pol hi an tlem ber ome val upa sang thanga chuan tumpang hi kan tumbul ber ani awangin sadang laka tu man thalfang thla lo sham kan tum don nia ati a ngodai rui mai an han lut chu ne puya chu a hoi vuala lasi te hi an cheng hia lina ni karin ni aron ti chuak thut mai chu thomdim ngai to boxi val upa sang thanga ho chuan an nui zalu tuk chu anin sum sham ani e mun ral muang lai chu ni se an nui na sangotin ania karin ni thangchhunga te po an val upa ho chuan an buka tanga kornar lam chu zo chhoze lin kor chu kanin an buk ral mual dung zo chhowin thuife an kal hnuwa mual let liama herliam le in thingthel mun chuang chuak hlolin an kal zela ruam rai nuam tak lo omin sahnu alo chiar dep dup maya
sakhi te hi an han chong tlan le ang lob china achang phei chuan an han phule dor china sanu chiar dup zing a chuan niak lian fal bik an mutatlat mai chu thlur bing bikin an chui ta a tumpang nu nge ani ti an chia chuan an phur sur khop mai valu pa sang thanga chuan uluk fe in an bi hnaya e heu akal na hi ala rei vak lawani don hi ti in an chui zela mual shanakal te po in tumpang nyak chu an monge ya ma se a hnu hlui alo ni to awangin han ti vak ngai na an shelawa an val upa in sadang a thal thari phal miaw lo awangin sajukte sakhi te kap chak fiang ma se ui chungin an thlir liam le nge chin valu pa sang thanga ho chuan bahla hau lovin tumpang hnu chu an chui zara ngothel nuam tak lut le hlolin thom dim le chui a har salem lova sahnu chi sang po mu tur tam khop mai tumpang hnu po a hlui le athar a in pol nuka minaran tan chuan an tumpang hnu thar berpo han mu chat har tur khopin an pol na sa a sahnu chui hian an bul chevel te hi an thlir zau man chin lawa wangin veng tu te po hi anin da fo chin ani tiang salian le hlau om chuya film khur lo po izia chu kan chitlang e mang chumo chura rual thing ding khep khup le thing sam oi seng sung te chu nel om lo tak tur chu ani ni ina achun tlang zo lo tle mathim deuh khup chu rap om tur takani khwate lo tlai ta ka chuan an buk lampanin an hota a mual shanakal te po buka lo om hlom to in an kalna chanchin te an soi sapa valu pa sang thanga te kalna chu fu ber dona an shiata wangin a hu hawa chui tlan chu an ti thuta a zanria te an e kham le hnu chuan bu kota me pui chu an chep le ta a ti sang te soya zan an tum toi zo chuan ton mangrama ching turin bu chunga chuan an lut le ta a zingkhwa alo war chuan tlangwal te chu chele sokin tuk chuan te an rel zo chuan an ei le ta a buk ngak tur panga vel inda in wal upa sang thanga ho chuan tumpang hnu an chuina mual chun pan le ta lo fing ni om vel zet an chui le chuan tumpang chu mau pui hmuna an chui lut ta a mau pui hmun ti taka mau te chu ar si ek akai thle thlo ani mau ro nen ani noi awangin an tan chuan thom dim a har du khopang le an chui zela tumpang ek te chu an hmu a tlema a ek thar deuh chu thochi min a bom lai to a film khur thei to pin an chui zela chutia reilote an chui le hnu chuan tumpang phit tut thom an cheta thom an lo dim tok lo nge ni tumpang chuan alo she masa an phudor ani ome chuta le an malama chang chuan tumpang challian zet mai chuan aron phin phei ta phut maya maurop vel chu aron phin phei dar chum maya ranglu tuk chuan an sir lama cheu chuan an in sa senghal vata chumi rual deuh tho chuan silai ron puak rual thotin ma se maurop no kara du angin silai hantin zon theini heklo tumpang shuang shau zet chu asahwa ta tak afu si lova an kalna hnulam panga atlang fwa meya tumpang chal zet chu mau puile rop in kara po atlang fwa mai si a aron in herled le churap om takani avoi ni nan aron phin phei le ta tumpang chal to zet chu aron tlang le fwa mai zong thangchhunga te tan chuan chet na hun a om lawani bere mau mun alo ni boka ma se anin ton na munin azir miao boksi lo mau pui kara chuan silai han chelek na mun tur kong akomol silo
tumpang chal chuan adu anga a phit the si lawa chuan a thinarim tul to box si amang an thlak du ngot ta ve ang avoi thum nan ron phina tum le chia chu thangchhunga tan hunalo in her chuak ta asilai mu thuntling el olin an sai ta dur maizong tumpang chu achaldara tak an ver sia maya chuta azet zong a obrok maile ti chuan amu ti thun le te in tumpang lampan chuan akalta a awathlen chuan ka non alo ngai to lo khop mai alo thi fel der to chuni in midang te po lo chuak phak in tumpang chu an han bel chianga alo lian khop maya akikara po patling pathum an thuleng hal ta ve ang Pasalçha Thangchhunga chuan Thangchhunga dara ben thak pa in ikap fuchiang te ivoi khat kana thole tur omlo khopin in kaplet ngal theyania ti inanui varvara kawa ne mai mayani hi nangpo ni la ikap thluve thawin karing alo ti a wal upa sang thanga chuan tumpang chu hanbel chiang le in alianin aro pui nge mai Thangchhunga nge iti cha ti in akikwal pup mai de chu moi ti emin athlir vonga tumpang chu changel hna chunga chuan an handa rem te a ti chuan an chan ta ngala an chan sa te chu a thenin buk lama an thiar boka anin dai zai boka reilo te a chan zo ngalin an thiar tlang le ta a buk an thlen phei pui zo chuan alian zwal te chu an chan te le dewa a chen te chuan an riep na tur an siama phakrak ta in rap chunga chuan an pha a an sa chan te chu an rol thar hruai te chuan me pui chunga phakrak an ta chunga chuan an lo da kai zel boka Thangchhunga po akap tu ni mana ol ngial an tumpon adu tlat lawa wang chuan a chan vele ta nge a an tang rual boka an chan zo thwaya a ko chung te le asa te chu zanria mi atan an han chhum then nuai maya bung nga ka anda rol thar te chuan chhun lama thing ro an lo chek nga vek to a me cher tur nen lam an lo siam diam to a sarep vil pa in an ti tlanga chutia an ti mam lai chuan wal upa sang thanga chuan Pasalçha chalhnu na chubia in nuna ni zan lam khan in kalna lama zuk chalhnu in mu thu kha isoi tlatin kashia enge a an mel ati a chalhnu na chuan ni kan kalta kha sajuk nu thadeu hi kan mu hlau maya kanaw te ho chuan chuyan chang em maya ma se tumpang nuwa chia rilru pek tur khati ta ka chuan chui chak viau ma sela ui chungin kan pen san tamai mole ati a wal upa sang thanga chuan hei kan tum ai ma in kan hlo tlinga ni zen zon hun kan la nei boka kan pen le chindo nem niang ti in anaw te chu an mel kwal dana an lo phurna sakhop maya do sanga chuan ni usanga soyang khan hun kan la nei thawa ke chuan zuk chal nu chu chui le nge tha in ka sia aron ti ve thwa ya chutia an pom tlan ta ka chuan atu ka a hu hawa chui le chu an ti tluta a an sarep fip to deu te chu an bom rang ta sa te chuan an khung ze la zanria boy pui tu ten an rel zo chuan zanria chu tumpang sa nen par el ewin an ta a pathloi sang chu ma chu alo nem big deuh nge ni thingbul nge ngin adula azu jingot maya zanria te an kham chuan an na te ti fai le zungin an tumpang sa chu an ur le ta tluk mai le zanrei tak thlenga an ur le chuan asa chen khat te chu a fib le ta dewa bom rang an ta sa chuan beng khat le zungin azual pui an ti zo to chuan mut zai an rel le ta a ton mangrama an lom nu te cheu motur chuan bu chunga an lut le ta dia ka zan lama ti buai tu om lavin tui takin an mu a
zinga sawa ten zai sa a an lo chiar le tak nak naka chuan an lo tho le ta sang sanga an sarep chen khat po lowin er thale to in bom ranga chuan an khung le ta a rol thar ten tuk chuan bol le zung zungin a chen chuan ram chuanin an chuaka wal upa sang thanga Pasalçha Thangchhunga Pasalçha chalhnuna Pasalçha shum che vale Thangchhunga te chian thum le tlangwal panga nen chuan chalhnuna te nimin lama an kalna lampan chuan an chuak ta a ti chuan chalhnuna te kalna masa chu zo non le in an kal zela zuk chalhnu an hmu na an thlen phei chuan an chuin an le ta a an kal zela si omna an lut ta hlol mai le si chuan han bel chianga alo la lun le ani ti hriat takin alo chiar dup maya si atang chuan chwa lampanin an herliam le a lo fing ni om vel an chui chuan mun rual rem em phur hring dup muna chuan zuk chal nyak chu an chui lut ta a chulai mun chu anuamin boruak te chu athiang kak maya tle ma mun pong lai dewa an han chuan chwa le chuan khothlir nan alo rem em maya ral hlataka chiao lui luang cham do le chiao lui atanga mual ni om vela chuan hal khapoi khwa pe un mai boka khwa panga lai lang the hialani Pasalçha Thangchhunga wa chuan ril ru in hal khapoin an khwa an run lai ngai tua chuak thut ni om takin a thlir wanga aril ru chuan khoi lai taka son nge kan khwa sala an man tak te le kan lal te chung kwa chu shom takin an omang o ati vong maya amit tui chu a khapper sak boka ron phun chuak sepin hal khapoi mong hang ho te u kan om lo laya kei in khorun tak Pasalçha Thangchhunga wa hian in kholei lung kala ron rap nge ang lo in ring rengang cheu ati chuak phong maya a chian te chu lo hoi phei chapin Pasalçha Thangchhunga wa chu ain thiam lo le dewa min lo she thiam te u kalo in sum zo lo dewa ni ati a walu pa sang thanga chuan kewa in thiam lo du su kan she thiam vek chi ania alo ti thuaya Thangchhunga chu lo tong chuakin ukeu lungai su I ho nge yin ke ni lal do khara wal rual te hian song hal khapoi mong hang ho so kan lanwai chimi chak don ania ti in alo thin rim ve hle a chunke wa chuan chunga kalom lu tuke alo ti ve boka tlanglon khwa hal khapoin an run nu atang hian chang khat lian zet alo tling le to a sala an man tak te kha an chanchin eng ma an sha zui tak lawa wangin an thi nge an dam ti po hi tlanglon khwa la dam chun ngal bual khwa apem ta ti po hian an sha zui to hau lawani zukchal nu chu tuk chhuan e khama chui zom le atan ti in an ho san tari a bung li na atop le ta